Awle thlitute hmasa in ka lo lawm leh vek cheu a, tuitumah chuan HOM chungchang kan rawn sawi dawn a ni. Tunlaiin hei HOM hian in sawi a hlawh hle mai a ni. A chhan chu viewer rate ah hianin a hla thar apiangah hian a tla hniam telh telh a, chu chu tun tuma rawn tihchhuah pawh nizana rawn tihchhuah hi ka chan tawk tih hi a ni a, hei darkar 12 ah mi 10 sangkua chuan an view a, hei hi FB ah te Instagram ah te pawh a ni a, a hla thar apiangah hianin a hla hmasa te a tluk lo ziah mai a, views ah hianin a tlem zel mai a, hei hi chhan chu awm ngei ang tiin mi tam takin an troll a, pawh ni se milar dang te nen kan compare dawn a, chu chu uluk tak khan lo en la, tun tum kan video hi a hmuhnawm dawn a ni. Hei tuna kan hmuh ang hianin hei HOM hla ho a ni a, ka chan tawk hi darkar 12 ah mi 10 sangkua a ni a. Chuanin thingtlang nula OST hi kar hnih, two weeks ago ah hianin 2.1 lakh a ni a, nuai hnih chuang hret ang vel chauh a ni a. Chuanin Iangfela te leh Mendal te nen ka rawn compare ang a, hei kan hmuh ang hian DN chim loh te chu 3 months ago ah nuai 44 chuangin an view a, hei chu a turu hle mai a. Marawh chu OST ah hianin HOM hi a tlem zel mai a ni. Chuan tutuma a hla thar pawi hi hei ka chan tawk tih hi sawi tawh ang khan darkar 12 ah mi 10 sangkua leh tih chuan an view a. Hei hi Uram Boss a tih dan takah HOM level ah chuan a tlem hle mai a ni. Chu chu eng nge a chhan ni ang tih hi mi tam takin an sawi nasa hle mai, an inzawt nasa hle mai a ni. Tianga HOM hla thar apiangah hianin Viewer rate hi a chhe zel mai a an tia chuan hei tuna mi hi Mendal a ni a hei hi nizana dah tho a ni a darkar 14 ah mi 60 sangkua chungin an view a ni hei chu a tha hem hem khawp mai a Mendal te ang ah phei chuanin duhthusam a ni tih loh theih a ni lo a ni marawh chu HOM khami a hla tharah te khanin beisei kha a pha lo chho hle mai a hei Iangfela hi chu kar thumah nuai 25 in OST kha an view a ni chuan HOM a OST kha chu kar hnih nuai hnih leh tih lek kha a ni a. Chuvang chuan kan milar te hianin mipui en ruk maw a ruka an en chi khi an hlawh a, chuvang chuan tun tuma video pawh hi rawn siam kan ni a. Engvai nge HOM hla thar apiangah hianin views rate hi a chhiat zel, chu chu chhan tha tak hi a awm a ni an ti a ni. Chuan hei Mendal hi sawi tur ang kha darkar 14 ah 60 sangkua a ni a, hei chu 24 hmaiin ni khat maw Khatiang hma khanin nuai khat chuangin an view ngei kha a rinawm hle mai a ni. Tiang hi a ni a, hei hetah phei chuanin NT Lalbiakkima te tin a rawn hmang a ni a, hei hian mi tam tak rilru kha a hneh hle a, hei vang te pawh hi a ni ve thei tho bawk a ni. A bikin tunlai mi lar angah chuanin Mendal hian duhtu leh eng nge fans pawh a ngah chak hle mai a ni. A bikin Khawzawl lampang hi an thlipui rawn tle hi a na hem hem hle mai a, Hei Mendal te Iangfela te pawh Khawzawl khua an ni a, Khawzawl atang hianin tun tum Miss Mizoram pawh hi kan nei mai thei a ni tih hi mi tam takin an rin dan a ni bawk a ni. Pawh ni se tun tuma ka rawn tih chhuah chu kan sawi tawh ang khan HOM hla thar apiangah hianin views rate hi an hniam telh telh mai a, hei hi a fans te leh a fans ni lem lo te pawn mak an ti hle mai a ni. Chuvanga rawn ti chhuak chu kan ni a, an tan a ngai hle kan ti dawn nge? An tang tawk lo, an inthlah dah kan ti dawn. Chu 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 thil awm thei a ni a, hei kan hmuh ang hian darkar 12 ah mi 10 sangkua chauhin official music video hi an view a ni a. U Ramboss tih dan takah HOM level ah chuanin a tam lo a ni. A rawn ti a chhan chu Mendal anga pawh subscriber kha 40 ang vel chauh kha la nei a Mendal khanin kha pawh darkar 14 ah mi 60 sangkua khan an view a ni a. Chuan hemi HOM hi chu nuai khat leh tih subscriber an nei tawh a, an rawn in vawrh hluai a amaherawh chu an hniam hret hret a ni tih hi mi tam takin an sawi dan a ni a, chu chu an hniam telh telh lo nan HOM leh a thiante maw partner te hianin theihtawp a rawn chhuah chho a ngai a ni. Tiang a nih loh chuan Mizo ah phei chuan Young Fella hianin hmanah khan a sawi tawh a, hla thar hla hit hi kan neih reng a ngai a nih loh chuan Mizo society ah chuan Kan lar loh vat zel a, a ti a, chu chu a dik hlein ka hria a. Hei Iangfela pawn a kha tawkin hla hit a rawn nei char char mai a ni. Chuvang chuan ani hi chu chuai thei lo, mi special an tih reh an tih phah reng kha a ni a. Hei tuna mi pawh hi han en ila, Pasal tha Dakpu OST hi kar thumah hianin 3 weeks ago an nuai 25 chuangin an view a ni a. Hei hi OST a ro ro pawh Iangfela hi chu official music video leh OST ah pawh hianin a special hle mai a, fans pawh ngah a ni. Chuanin viewer pawh hi a nei bawn thei hle mai a, ani aia viewer nei tha hi Mizo zai thiamah hian tunlaiah ngat phei chuan an awm thei lo a ni. Chutiang khawp chuan Iangfela hi chu mi tam takin an dah sang tawh a, pawh ni se HOM nen hianin mi tam tak chuan an compare mek bawk a. Tah chuan HOM hian Iangfela a rawn khum mek a ni tih thlipui a tleh lai khan rin loh khanah HOM hianin viewer rate a rawn neih chhe telh telh mai hi mi tam takin Enge chhan ning leh aw an inthlah dah nge ni a, combination tha lo eng emaw buaina neuh neuh te hi an nei nge mawn le te pawh an ti a ni. Amaherawh chu nia, amaherawh chu enge khating ang mawh puh tur dang maw chumi vang chu ni ka ring chumi chu a ni hrim hrim ang hetianga viewer an chhiat telh telh danah hian han tih ang tur kha chu kei chu a awm ka ring vak lem lo a HOM te ah chuan nakinah hla hit tak te pawh a la rawn neih leh tur ah ngai ila. Chuan Youngfella te anga viewer a nei chak thut ang chi ah te khati ang reng turah khan enge a thei loh te pawh a ni ve mai thei a, eng emaw hleka in troll thin kan nih vang hian tu tu video pawh hi ka rawn ti chhuak a ni a. HOM ina OST hla a neih ah hian U Rambosa pawh khan a sawi a, viewer rate hi an chhe zel mai a ni. Chuvang chuan hi en chim lo te khati ang chi kha chu hei kan hmuh ang hian Duhthusamin viewer a nei tha a ni. Thla thum liam ta nuai 44 chuang an nei a, hei chu a pawn hle mai a. Marawh chu a kal chho zel a, hei a chunga kan hmuh ang hian ka chan tawk han tih chu official music video si ah hian darkar 12 ah mi 20 sangkua a ni a, one lakh nuai khat chuang viewer neih pawh hi a har dawn hle in a lang a ni. Chuvang chuan HOM tho si kha a ni a, ngatinge viewer rate hi an chhiat em em an ti a. Chu chu mi tam takina an buaina pawh a ni kan tih kha. I ngaihdan leh eng nge hei hi a chhan chumi vang chu ni ka ring a ni. I ti a, nangmah rilrua i lo hmuh dana kha comment na lamah khan lo sawi leh la. Viewer a neih that reng thei hleihnem, tiang ata chuan a tlak hniam chang hi a awm lo thei lo va, hla te chu hit reng thei hleihnem eng anga zaithiam kan tih te, milar tam tak kan tih te hei milar special tak tak kan tih pawn Hla hit te chu nei reng thei bik hlei nem an ti a marawh chu Young Fella khanin a fans te chuan Young Fella fans te chuan Young Fella chu rawn ei hit char char a reilo te 1 million view a nei zung zung mai ni ani chu special a tih khanin comment na lamah te pawh an sawi nasa tho a ni chuvang chuan Young Fella leh HOM hi tun Mizoram kan milar ah chuanin mite en rawn a ni a en thlak rawn a ni a. Tutuma ka chan tawk pawh rin aia viewer a neih tlem avangin ka rawn sawi a ni a, darkar 12 ah 20 sangkua lek kha chu HOM te ang level ah chuan a awihawm loh a tih theih hial a ni. Chuvang chuan enge viewer a neih tam viau loh chhan hi ni ang tih kha nangmah khanin i lo confirm dan maw i lo hriat dan i rin dan kha comment na lamah khanin chiang tak maiin i lo sawi dawn nia.